ring tu nun hi in do na niya in do na re chon ne na chang tur chuanin pathian ral thuam fam ki ma kain thuam anga ya thuthlung hlui chu ti sa in do na niya kan shreveka thuthlung thar ve thung ro chu unaw tu in do na tharau in do na a hian in chan maya kan in do na man chu he kan ril ro hi niya he kan ril ro ber hi tha dula chuanin min do tu te hi kan ne lo le mai thin lo ni chu he rong bol na hi na poimo ka ti khok maya rong kan han bol zo chi ate crusade kan han zo chi ate pathian lampang thila kan han pen zo chi ate hi ril ru hi in tha da man thina chu tak chu ne in kan lo le thina tharau thil tak tak khoi turin kan tlan chile thin tlat ani a hun taka chumi awang tak chuanin efesia kan huwa in ti zo vek no po in din theina turin pathian ral thuam fam kim chu in thuam ro ti zo vek no din hi lo alo langa khopa ani lo vai chuanin kan ril ru hi khove lampanga kan tha dula pathian lampang thila kan in phal to lo china chuan pathian thu te poi eng ang pon tha in soi thin mai la keima ni ril ru hin alu thei to mi lo ni chu enga ti ga ni chuan he la ya khan alo in phal to thin lawa he la ya khan alo in shuai tir phal to thin lawa chumi awang tak chu mitam tak chu pathian thu te hi du tok chin kan ya re bun chin kan ya ramri kham chin te kan nei thina ni chu chumi awang tak chuan lalpa hian kan hena thu soi turang poin a soi thei lawa keni chuan kan du zong kan dila kan ti lo tlinga a lo tlin kan huwa kan vocal bawa mani tan ringot kan nung le mai zel ni ma se lau naw tu chu tiang chuan pathian thu chuan om torin min du lo eng huna po lalpa kal tlang thei lalpa man ruwa lalpa thopui theini tur chuan he in dona hian unaw tu hne na kan chan reng anga ya kan ril ru le kan ngai tu te pathian lama kan da reng anga ni chu tiang kan da reng chuan unaw tu khove lampang thiliang kan ril ru alua to tat lo wang hian pathian tharau nen chuan thil reng reng alo har sa to thin lo ni chu asal chu keima ni kan ni to lo lalpa tharau nen kan ni to wangin ama nen chuan in sum theite alo har to mi lawa ama nen chuan unaw tu khovel thil kalsan te alo har to mi lawa asan chu kan ril ru le kan ngai tu na ka pathian thulama a om rang thin wangani chu pathian thulama a om rang chuan chu chuan min shuaya pathian lampang thila phuna te thathauna te kan nei zelani hei tu nai po keima ka chian chu khovel mi te chuan pathian tharau thilan lom thin lawatia pathian lampang thil te kan lo ngai hlut to lo chuanin keima ni alo thlak na to lo china chuanin khovel mi kan lo ni tran to tinani a chung khovel mi min ni tir tu chu thil dang ani lawa fsc bung ni chang ni khan boru ka thune na lalatia chu internet kan tiang chi hi ni internet khovela min tleina mu to re chuan angai to na kha pathian thu alu tak tak the to la una tu chu ni mitam tak chuan cholna na kan man hi entertainment khovel hi ni to wa khovel chu entertainment hliri na khatani mu nom hliri na khatani asual mi alawa chu tak chu ni kan tharau nun ti chia a ti chaw thin chu tharau thil kan khoi don kan tlan chele re boxia chu engdang wanga ni lo kan ril ru kha pathian thu in shuai na om tok lawani ho to pathian ne na hi dili la kadua lalpa kan ngai ton tin reng the i thu oi na asala shuai reng kadu chol ni tan mai chau nang ma nei tu le nang ma thu ngai na tu ni kadu lawa ka tloni ni thu kai shuai thai ka tloni thua bua sei thai ka ngai tu na zong zong po i thua om thin mi ni kadua chu tiang tur chom pathian hena in hlan thin tai la o lalpa hian kalom na piang a hian min von kal tlang don chiang tak em o achan chu ama chu a in pai ranga a kal tlang a turmi te kan lo in pai lo thina wang hian a man ruani thin te poi man thei lovin kan om fo thri chuwang chun ho to lalpa hian in ti chakila a thu te ngai to ila kan na thona huna te kan thil ti na ki ma hian lalpa hi len tirila kan status a te lalpa hi leng se unaw tu kan post thina te lalpa lampang thil leng se chung zong a chuan lalpa tan kan lo nung mai alo ni dona lalpa tan kan nun chuan kan nun hi alo ha damanga alo chol mai to nia he ke po ka lom na em chu tin na nung te chu an ma ni tan nun to lawa an thi ai thi a thole tan nun to jok na turin ni mi zong thi ai ni na thi ni tia iswa thi chan chu ma ni tan kan nun to lo na turin ni he ko vela ka lo om chan poi dik taka se chuan ke ma tan ni lawa lalpa tan ka omani he ko vela hian he lalpan
amata nung turin rai lo te dam turin min tia chuka dam chung hun lalpa ta na kanun tluka he khovelan nun engene ring tu ina apar pos alhen hi om lawani manita ringot ei jonna kan dapa manita ringot sumle pai kan buai puya ni lovin lalpa tan ti rel ro puila pathian ram thil pek chau ka soilo unau do kan engkim ti khan lalpa tan ti thinlung puta ila ta chuan lo man po ma arul na rawlo tur chu in modoni ti shi in ti apiang chu mishing taranga tilovin lalpa taranga ti zokina ti kha unau do lalpa taranga kan ti thiam chuan kan na a po khoi hmuna po kai mani kal tangin lalpa ro pui nge ngayang atop nan ma ni ta po ini to lawa mana le ini to sinati he ma ni ta mo kanin ti thina wang he ne ma ni thu thu kan lo nun thin ni lo unau tu mana le kan ni a thil kan le to re chu kan le to ani awangin a le tu pa thu thu nom thin nang le ke po i thi sena le kan ni a lalpa thu thu om me he kan tan chuan a thaber ani chu ni ma ni ta na kan nun thin wang ania pathian lampang thil te po boring a kan ngai ha thla ka kan ngai ring tunun te po ha thla ka kan ngai thin chan zong chu ke ma ni tan ringot kan lo nung thin ma ni tan ringot tan chuan ril ro ha na li re meron mana mi ang ni lo na te mi nei lo nge lo ve na te kha mi lo man zunga pathian thu kha una du atlan na to lo ni ma sila he thu hi athamon thak ka ti thina pathian thu atang hi khovel hi zuk clear thin tai la unau tu he khovel a lalpa hian ti tu nei min siam chan anaya chu min siam chan anga mi anun chuan he khovel hi nun nuam takina mangani mai ni unau tu lalpa hi nang ma la ka hin ala beidong lawa chuwang chu asiam chan che khati lo thing torin nung damina la zu achia mi tak takan thi to lai ho te lalpa ta lo nung vete he dam chung rei lo te unau tu minol pui kan thi hun te he ka chu thiam kum som nga som ruk ba ka ni lo chumi chu lalpa ta na man tluka he khovela nun nuam nei tu hi anom karing lawa ho tu ma ni ta ringot in chek vur na ni lovin lalpa tan ti thinlung puila kaneng kim ti lalpa awang ni se achan khalalpa ni se ta chuan engkim khalo dik thrin ni pathian hian misang him mun sang a mi lo hunga min hu na tlangai ang lo then ka chu sport tlanga then ka chu sum don na tlanga then ka chu evangelist tlanga te missionary tlanga te pastor line ate chung min hu na huna chuan keima kaltlang khan lalpa hero puise keima kaltlang khan mi ten isu nei ve thin se kan noya thok te ngei pon isu nei ve se kanin luwa te kan chhor thin zong te poin isu an la nei lo chu keima kaltang isu nei ve se he khovela lalpan min siam chan ka ti lo tlenga he khovela him takina ma tan kanung thei do ni lalpa taranung turin lalpan a lei chia a lei tu thu thuin lo mang che lalpan ma som che ro se